Ole tuntruma hianin Assam Rifles Technical and Tradesmen na ruak sang tekha online atangin kan apply dona. Online atanga apply na tu link hi video description a hianin oma kan lo check out don nia. Link kha kan click anga tichuan tuna kan hmu mek web page a hianin kan lut dona ni. Atmoi lama hianin form fill up tur lo oma. Selected and cast for application. Advertisement for ti a hianin Assam Rifles Technical and Tradesmen Recruitment Rally ti hi kan click dona ni, kan select dona ni. Gender a hianin male female a oma. Female kan ni chuan female, male kan ni chuanin male kha kan click mai dona ni. State of origin ti lo oma kata khan heta hianin kan omna state kha kan select dona ni. Mizoram, Manipur tiang chi te kha. Trade applied for ti a hianin kan na du ber havildar ti te, havildar a khanin clerk ti te, x-ray ti te, rifleman a hian barber, cook, electrician, plumber, safai tiang te, upholster tiang chi te kha omani chi sang kha tin warrant officer te. Kan du ber kha ti khanin kan qualification a zir khanin kan select dona ni. Havildar clerk hi antinan lo select taila. Eligibility a hianin 12 and typing speed 35 WPM in English. Alo mga qualification a hianin 12 le typing speed kami kha nei angai dona ni. Tichuanin rifleman cook hi class 10 tan ania lo select taila. Eligibility criteria hianin 10 ba kha ngai lawani. Certificate upload ti vel kha ngai lawani. Tichuanin engpon ni se hemi option sang a hianin kan qualification zir khanin na engmo ber hi kanan select anga. Rifleman cook class 10 chin hian select taila. Applied for ti a hianin general ST ti te khom tani. Kani tribal tan choni ST kan select anga. Whether you belong to economically weaker section a hianin angai lawa, applied for a hianin ngai lawa. Eligibility criteria a hianin rifleman cook tan 10 ti kha alo in select sa I agree ti hi kan met dona ni. I agree ti kan click a ti chuanin pop up lo oma. Have you selected correct trade for applying ti lo oma. Okay kan click dona ni. Okay kan click a ti chuanin form fill up tur lom le a. Post a hian rifleman kan select a category ST gender a male ani tani. Primary information title a hianin Mr. di omhala chanchu mail kan select to wang khania. Marital status a hianin single emo married emo kan select anga. Aadhaar number kan Aadhaar card number kha kan chulu tanga. First name, middle name, last name ti kha kan chulu le dona ni. Atlang puin middle name hi kan nei lo thina mizo chuan. Father's name le mother's name kan chulu bokanga. Date of birth kan chulu tanga. Religion a hianin select tu lo oma Christian kan ni chuan Christian ani maya. Mobile number te tin email ID te ti hianin diklapin kan chulu dona ni. State of origin a hianin in select sa a. Select community if any ti hi oma. Chuta chuanin Mizo tribe ang chi kha community kha om lawa. Engma kha select angai chuang lawa. Select hi kan da mai nga. Address information a hianin correspondent address ti lo oma. Chuanin permanent address ti om bokani. Correspondent address le permanent address hi ain ang ani chuanin asang azia kha ngai lawa. Ti hianin correspondent address hi district te correspondent state ti te ti hanin select tu sang lo oma. Anan select anga pin code te kanom na pin code kha. Tichuanin permanent address is permanent address differ from correspondent address ti oma. Correspondent address nen khan in ang lo ni chuanin hemi hi kan select anga ashanin permanent address kha kan type lut le dona ni kan fill up le nga. Amero chu correspondent address le permanent address tuna kanom na le kan permanent address kha in anga ni chuanin select anga lawani. Correspondent address rin ngal thaini. Tichuanin file upload tur om le a. Chu 50 to 80 KB size ani dona ni. Kan file upload tur chu cache khania chu kaini tan chuanin ST
tribal kha ni maya tribal certificate kha caste certificate a hianin upload turani donani chuanin 50 to 18 kara khan size kha kan da anga folder a kan da thlapanga ti chuanin kan select anga kan upload donani 50 to 80 kb size kha kami tribal certificate kha sizinga lo da that turani chimin huwa chuanin qualification aum leya qualification a hianin grade system ani chuanin kan tikanga ani lo ni chuanin degree emo kami yang course khani chuan tikanga lova qualification a hianin class 10 awma chimi zo hnuwa chuanin 12 te diploma emo ITI khatiang chi graduate te po kha select tur awma masaberin 10 thi kan select a board te passing year te total marks obtain ang chi te kan chuluta ato bera hianin percentage khalo langani next a hianin 12 graduate emo khatiang chi 10 ISSAM zirna khatiang kan nei ni chuanin kan select anga kan nei lo ni phei chuanin angai chuang lo wani kan nei ni kha chuanin hianin passing year total marks obtain te 10 percentage ang chi kan chulut lenga Nuai hianin details of technical education awm le technical lama zir kan lo nei ni chuanin tikhanin kan fill up le donani kan nei lo ni chuanin kan da blank mai nga tin details of other qualification adang zirna kan nei chuanin antina trade course ang chi ITI certificate ang chi kan nei ni chuanin kan fill up anga kan nei lo ni chuanin fill up angai lo ani compulsory ani lova next a hian NCC certification if any ti oma NCC certification grade A grade B grade C ang te kan nei ni chuanin kan select anga kan nei lo ni chuanin nan ti kha kan da mai donani kan nei ni chuanin A ani chuan A B ni chuan B C ni chuan C kan select anga kan nei lo ni kha chuan nan kan da mai anga declaration of result uploading ti hianin kan tikanga recruitment type online departmental government ti hianin advertisement applied candidate ti hi kan da donani departmental government ti hen select angai lova documents upload turom le tani photo le mark sheet le Aadhaar card emo khatiang chi domicile certificate khangaya kan hre tu chu photo le mark sheet a hianin a size 30 to 50 kb in kara khan size resize turanianga ID documents kan ti a hianin 50 to 80 angai ni photograph a khani china kan soyang khanin masabera upload tur oma chuanin 10 pass certificate kha oma mark sheet zo kani ti chuanin ID document kha omani ID document kha 50 to 80 nianga photograph le 10 pass mark sheet kha 30 to 15 kar ani donani kan resize anga folder a kan lo da lu thlapanga ti chuanin hian upload turin kan select mai donani kan select anga tuna hianin class 10 nami kan select ta ti chuanin ID document type alawm lea hemi a hianin residential ti te permanent Aadhaar card voter ID driving license ti kha kan du ber kha kan select anga tu tuma hian Aadhaar card kan select a Aadhaar card kha kan upload donani a size kha 50 to 18 kara kan da anga kan upload anga chimi zo hnuwa chuanin criminals proceeding details oma crime lampang kan lo commit emo khatiang kan lo nei ani chuanin I tuna option panga hianin kan tik don ani amero chu hetiang kan lo nei ni chuanin kan mark khathlu tuk don lo ani kan nei lo tur angai la kan tik lawanga declaration awma declaration a hianin place a hianin kan omna lunglei kolosi paizol khatiang khanianga date khain ziak thlapa chumi zo hnuwa chuanin enter verification code tuna code kan hmu 948977 ti vel hi ni ta achiang lo ni chuanin reset kha kan hmetanga chuanin adang alo lang le don ani tuna hianin verification code hi 534254 ania chu kan chulu tanga submit kan hmetanga pop up lo oma pop up hianin okay ti hi kan click anga
chim zo nuwa chuanin okay ti ha kan click non le don ani print application form and wait for allotment of schedule tani print kha kan click anga status application ahin accepted te intia chuanin ID number te candidate name details te allot a release center te allotment release schedule tang chi te kha nakina information minon pele don ani acknowledgement hi kan print anga masaberin print kha kan metanga ichon PDF in computer kan save don ani computer emo phone in emo kan apply thaya ti ani kan save mai don ani application print application hi kan click lenga chona mai bera in print oma print kha kan click a kan save anga computer emo phone emo folder kan save tha don ani ichonin kan back anga khati zong kha online atanga form fill up dan chu ani